Vatican Observatory tang chuan kauhran puithiam pakhat Prisian van sanga comet thlok mek lai chu alo thlira ngai thalo tak chuan enin engtik ni ai mo chuan khovel chu aron la deng ngei don ni chuan aringani athil rin hlel mek ti chian nan chuan lekha bu thatak tak chu ronin rang tak chuan council member te chu ako khoma Bible kan en chuan hunhung lampanga thil thleng tur chu chiang takin alo inziaka van tirkau ten totoro tan hama piangin heng chiat na te hi aron thleng thin ni in alanga van tirkau pasari zinga panga te chuan totoro chu ham to in chiat to na satak mai alo thleng towa Armageddon chu alo thleng me kani heng van tirkau totoro thama wang hian in dona na satak te chukin tsunami te a thlenga 9/11 chiat na ra thlak tak te kha van tirkau pasari zinga panga ten an totoro tan ham wanga thil thleng thlen khat te an nia tuna comet simei khu local mek hi aparuk na chu ni in he thil hian khovela den huna chuan antichrist chu aphorna ta in phelin khovela hian zalen takin aron to don ni in an ngaiani heti lai hian American ramdanga palai Robert Thon chu manmo takin Rom Catholic Hospital a hian aron kala anupui keiti chuan he damdo ina hian nawa veime kani Father Spilito chuan Robert a churun panna in thudu omlo tak mai a thlen thu chu aron hrila anupui chuan nawa chiat thule a chul chu pai angai awangin nawa paile theito don lawani ti chu a hrila pathianina arem ro dan chu hriat thiam har hle ma se pom thiam tur chuan alo hrila he damdo ina keitin nawa nei lai tho hian nu pakhat chuan naw lo nei in anaw nei na lama hian van doi thlak takin alo borala Father Spilito chuan Robert Thon chu hril chun zomin anupui chuan an fa chu a borala ni ti la hriat lo thule fahra no sen chu an du ni chuan an enkol thei tur thu chu alo hrila Robert Thon chuan Father Spilito thuron chu pomin no sen chu anupui bula chuan pom phein an rila rani lo ti chu a reng reng lo wani an fapa chu a hminga Damien sa in kumnga zet chu aliam le towa Stephen chu UK ambassador thlan ani thule ani chu adi beauty ta na arwat thule London lama an pe matul thu chu an nu keiti chu a hrila London khopuya chuan Stephen UK ambassador chu meeting poimo tak nei turin akala traffic jam a chuan tang me kani van doi thlak takin worker pakhat chuan tanker pakhat ke kam na chu alo hnuk som pal hlok maya he tanker hi nunglama chuan tol thla in ambassador motor tak hi zuksu in oil tam tak mai chu ambassador motora chuan alu hum maya he van doi na tikal tlong tur hian tuimo hian secret bung hi lo pein chu chuan kang mai siamin ambassador hi athi pha ta ne he chiat to na athlena wang hian Robert Thon chu UK ambassador tharata na ruatania in ro pui tak pakhata cheng tur chuan an chen na hluia tang chuan anin suan chuaka rum khat chu keiti hian afapa Damien a chu local park pakhata hian len puin hetian omdun lai hian a phone chu aron ria an pick up chu tu man an lo chang tlat lo chuta da le hnu chuan afapa chu a muzo tareng reng lo maya Damien a chuan alo bi ruk san chu ni in thingkung phena tang chuan aron zuang chuaka anu chuan ati phut thule chutianga ti to lo tur chuan hrilin an ho dun ta ni ni khat aliam le hnu chuan an fapa Damien a kumnga birthday chu lomin heta hian journalist pakhat keitan ti chu hemi event cover tur hian aron tel ve boka an naw tu mai che pakhat chuan an chevel lai chu alo pui zela heti lai hian uidum pakhat hian an pui nu chu alo en reng maya engamoti takin an pui nu ril ru hi he ui hian aron ti dang lama ti chuan inchung sanga chuan lon chawin a ngonga chuan rival chu a hlinga Damien chu hrilin he hi itana ti kaniye ti chuan a zuang thlata maya rap takani chutia thil rap tak mai thleng ta phut mai chu mi te chuan makanti in an tre chel chun maya journalist ke chuan thil thleng chu a camera chuan alo la a Robert chuan a fapa chu rang taka pomin a kalson puya amai ro chu an fapa Damien a hian enga wakma chuan alo ngai reng lo maya hetia paina a pom son lai po hian ui chu a ban chuan a lavei lo mai ani an chunga thil thleng chuan rang takin local newspaper chu luakhan ngalin press meet chuan a office kai tur chu an bo lui maya thil thlen dan chu an lo zotani ma se chang du ta lo chuan office lama chuan lu san chu atuma hete hoi kol lai hian a journalist an birthday lomna a local park kha
nek thlupalin a camera chu ati chiat sak pala robot chuan athara arul tur thu chu hrilin alu santa ni an office chung lampanga chuan Father Brennan chuan robot chu lo hmu in an fapa chu antichrist ani thu le an note nei zan khan a omve thu alo hrila Damien anu dik tak zok chu setana chherhlo ani thu chu alo hrila robot chuan Father Brennan chu ril rulama chen lo na nei nia nga in security officer pa chu pon lama hroi chok tur chuan alo tia heti lai hian pon lampanga journalist Kate Khan Father Brennan an hroi chok lai chu a camera chuan thla alo lak saka in lama chuan robot thon te nu pa chuan Mrs. Baylock chu lo interviewin an mi du zong takalo ni wang chuan an fapa tu tan chuan an la zui ngala Mrs. Baylock chuan Damien chu aruma chuan va hmu in ama tu turani thule a ven tlak tur thu chu ava hrila journalist Kate chu a thalak rang te siamin alo boi hle meya Father Brennan alan na pianga chuan alu chung zona hian engthil dumi moni hi alo langzel meya mak chu ati hle ni atuk le lama chuan robot te chung ko chuan a mani lama an fapa tu boral ta vuina lama chuan kalantuma Katie chuan Mrs. Baylock chu Damien ron roi tur chuan an tia Mrs. Baylock chuan Damien chu andam lo thu chuan alo changa ma se Katie chuan a oi chi lo ni turani Mrs. Baylock chu rang taka ron roi tur chuan ti in an puinu boral ta vuina tur lama chuan an motor chuan anin khal chuak ta ni mithi vuina tur biakin lampangan pan mek lai hian Damien chu a dan chu danglamin kong puisir vela biakin chunga cross a hmu chuan a mel chu aron danglam hle meya anu chu theitop chuan a sual ta chiam meya a paina alak son ma chuan anu chu na deuh tak mai hian a hliam mana apa robot chuan an driver chu rang taka an in lama roi le tur chuan ati taringot mai ani in laman thlen hnu chuan robot chuan anu pui hliam chu alo ruk vai saka anu pui Katie chuan an fapa chu adam lo ngai mi lo thu le makati zia thu chu an pa chu lo hril mol maya Katie chu batapa hian in bolin heti lai tak hian aban chu aron thiringot maya mak chu ati hle maya chuta ama hian Damien chu mai kor danglam tak mai vo hian aron kala chu vele Damien chu danglam takaron omin a ha te chu ron zoomin in o hlum na hrui ni om tak hi aron keng boka van dei thlak takin amumang alo ni hlau mai robot chuan a fapa chu amu tha MT chuan ava ena heti lai tak hian uidum lian zet mai hian thinrim mel zet mai hian robot chu alo ngura Mrs. Baylock chuan rang tak chuan ui chu lo havin Damien anen pon lama an hmu thu le Damien chu na du wanga in chung lama la lutta an ni thu chu apa chu alo hrila ma se robot chu alom lo hle meya uyang kol le kol lo tur chung changa chuan a thu ber thu le rang taka pon lama da ngal tur chuan a hrila rum khat chu Katie le zirlai nu then khat te chuan an fa te chu sahuana hian an kalpuya Damien chuan zong an da khom na mun chu va pan na in zong te ho chuan an lo hlau hle meya chu anu chuan hre in rang tak chuan a pom sona ma se Damien chuan zong an da na lampang chu ala in reng meya chu vele zong lian tak mai gorilla chuan thinrim tak chuan an mani chu ron be tumin dar thalang chu aron supop pop tamaya no pangdang te chu hlavin an tre chel chul maya ramsa te la chu an khek tuar mai boka heti lai hian Damien chu hlau mel po pumia lo chuan a en ngai chu en rengin anu chuan a chu puita ni zan lama chuan Katie chuan an fapa dan chu robot chu hrilin makati thule a hret thiam lo thu chu a hrila therapy lak mai a that thu te chu an pa chu a hrila zanan mudon chuan Katie chuan bathroom a chuan ha anota heti lai tak hian mel danglam tak mai hi dar thalanga chuan alo langa hei po hi amang chia mai chu alo nia ti chuan chaukalama chuan kalthla in chauka chuan Damien chuan ei tur hi alo siama azo na te chu achang mi alo le ngal heti lai hian journalist Kate chuan a thalak chu chiang zokin lo zir chiang in thil danglam chu a hmu bel zela robot hi in khomna chuan kalin heta hian Father Brennan chuan ron hmu in anin hmu na hmun tur le a hun tur te chu aron soya chumi bak chu anin hmu to lo tur thu chu a hril ngal boka heti lai hian journalist Kate Khan a thla chu alo lak chun zom leya hunanga mo chen hnuwa chuan robot chuan Father Brennan chu va hmu in Father Brennan chuan mi pakhata hming bagen hagen ti zong hmu tur le chu chau chuan antichrist chu tha dan tur a hriat thu chu a hrila
Damien na chu setana fapa ani thu le anupui Katie chu atha tur thu te anupui chu tuna arai mek thu te chu a hrila Father Spilito khan daughter hil thu te damdoi ina father te chuan engkim mai kha anlo plan lok vek ani thu te chu a hril fai ta leng maya heta po hian Roberta chuan a thil soi chu ala oi du ta chuang lova Father Brennan chu a chiang chi alo ni chun langa in akal san ta ni thile ro chu ron thokin Father Brennan po chu rang tak chuan akal son ngala bikina vathen chuan get chu alawin kalawangin alon liama chuta kongkhar po chu alawin kal le zela wang chuan kongkhar chu achuma heti lai tak hian bekin chipa thir zum chu trekin rondengin chumi ron tla chuan Father Brennan hi chiang tak chuan thil tlangin athi zui ta ni in lama Roberta a ho nu chuan anupui chuan arai thu chu lo hrilin mak chu ati hle maya anupui Katie chuan Damien anga no pang solan nei don ai chuan fa chu titlak mai adu thu chu a hrila atuk lama chuan Roberta chuan Father Brennan a thi thu chu a hmu ve ngala Roberta chuan anupui Katie therapist lakna chu panin anupui chanchin chu avazota ani chuan anupui chuan thil danglam tak tak a hmu thu le Damien chu a fatak tak ani rin lo thu a hril te chu a lo hrila Damien chuan scooter chuan dilin Mrs. Beloki chuan a lo rem tia Damien chuan scooter chu rong khal phein anu pangpar ti pe a loading kang mek chu ron su in balcony atang chuan atlaliam tamaya engmo chen ain hamtan hnu chuan Damien hne na chumin puiro atia ma se Damien chuan engtin ma achang lo ti chuan anu chu chuata chuan na takin atla thlata ni Roberta chu damdo in lama chuan rang taka tlan ngalin anupui chu alo dam chuak lok maya ma se an fano sen pai mek chu an chan thung ani Katie chuan theile theilo hian an fapa chuan a tha mai a hlo thu chu a hrila Roberta in lama awa ho chuan khau idum lian tak mai kha alo la om reng maya no chua tum mek lai chuan phone call chu rong kalin journalist Kate kha alo nia rang taka aum na lampang pan tu chuan alo ti wang chuan studio lama chun vakalin ani chuan Father Brennan ale an nau om tu thalak chu lo entirin chuta chuan thilwar hi an mani thalaka chuan alo oma chu chuan an thi dan tura entirani ti chuan alo hril fia chu mai alani lo Father Brennan autopsy report a chuan amal puiding lam sira hian number zaruk samruk paruk a chuan thu chu a hril boka journalist Kate chuan Roberta chu Father Brennan hai taw ta chung kalpuin chuta chuan Bible them rang le cross chu banga hian alowin tar tur maya kumnga liam ta a commit lo lang kha Father Brennan hian alo zir chiang viang maya kha thil kha jun ni ruka thil thleng ni in Damien po kha kumnga kalta jun ni ruk jingdar ruka piang ni in chumi chuan zaruk somruk paruk chu alo entir ta chi rengani journalist Kate chuan room chung chu thla la in da thlalang pakhata hian a thla chu alo lang ve a chuta chuan a ngonga hian thilwar chu alo lang ve rai maya ani po chuan andam rei to don lawani ti chu ein hrethiam ngal thuya Damien chanchin chiangzo ka hreturin a pen na hospital Roma mi chu an panduna hospital an wathleng chu an chu hnu rei vak lawa khan an damdoi in chu akan thu an lo hril tamaya ma se va dei thlak takin nan pakhat kang mai atanga dam chuak chu an mu thei hlau maya ani chuan an mamo ang thil information rang chu lo hrilin Spilito omna hmunte chu alo hrila an kalna turan thlen hma chuan chun thingpui in chuan an chol duna heta hian Kate chuan Bible Antichrist chung chang te chu lo hril fia in thim thil ti theina po hian politics thila thil ti thei tak te chu ron thlang nia nga in ani po chu politics thila ni na sang taka chela wangin engamoti kongjong taka thlana ni rin thu te chu a hril boka ni na sang tak ambassador ni theinan hian ambassador masa thina khan Damien hi ain rol lawang tia soi theilo thu te chu a hril boka ti chuan kal zelin mun pakhathi an wathlenga chuta chuan Father Spilito chu an va hmuwa a hmai te chu alo serna sa em maya kha damdo in kanga khan ani po hian hliamna tak alo tur alo ni Father Spilito hi akal thei to lawa a tong thei to hek lo Roberta chuan Damien anu dik tak omna chu zotin an phumna hmun chu alo hrila chu thlan mola soya chung kal dunin a gate chu aloin kalawang chuan an lon liama ti chun thlan lung chu en kolin an thil zon chu an mutani anu thlan zok anan hong chu si hal ru ro hi alo oma Father Brennan a soyang che khan alo dikani chuta note thlan chu han hong le in note lu chu alo ko huo maya chu no sen chu ti hlum nge ani ti a chiang ta veu mai ti lai tak hian uidum lian zet mai pahni hi rong kalin an pahni chuan aron bei tamaya nasa taka in bei boin
Roberta chuan pakhat zawk chu a hne thei hrama ti chuan pakhat zawk pawh chu a bul hnaia cross chuan a va thlu le boka se tumin ui pakhat chuan a ron zi le a ron bei boi hmai in he thlan mul hi an chua san thei ta ni Belok le Damien te chuan anu dam lo chu kan turin an rung kala ma se nar chuan alu thei lo thu chuan alo hrila Belok chuan pangpar thlak lok tur thu chuan lo hrilin a phal sak ta ni room sira chuan Damien hi lo thu in a hma ading gat chu a en kal maya lo na chuan ron tuamin mule malpot chu anei to meu lovani room chunga chuan Belok chuan keti hmui chu lo hupin drip an khai me ka chuan air chu thunin rei lawa chuan keti chu thok na lama chun harsat na chu aron nei tana ma se Mrs. Belok chuan emergency alarm power button chu a off dei maya keti chuan emergency button chu methin ma se ari thei to hau lova ti chuan rei lawa aboral zui ta ni Mrs. Belok le Damien te chu thil engma thleng lo ang mai chuan an ho zui ta ni hotela mek lai chuan phone chu rong kalin anu pui thi thu chu an run hrila hemizan hian mangchian na sa tak mai nei ngai taka Damien an alo nui lai te pon sena in khu thilrap tak te pui themina no sen piang hlim balcony atanga athak lai te chu a hmuwa journalist keitan aruma ron lu chuan Roberta chuan an fapa chu ramhoi ni thule anu pui phuba lak ngai du thu chu alo hrila Buckingham motor chuan manmo takin Israel lama chuan an kal duna ani hi antichrist tha da tur hre chunani Buckingham chuan abik taka siam chemte set chu Damien a tha na tur chu alo peya an tha don huna chuan an soi tur thu te chu a hril boka soi chun zom zelin an fapa tu Beloki chu setana tir kawani thu te Damien a chuan chin che na zaruk somruk paruk apunge nge don ti te chu a hrila Roberta chuan a fapa chu a bol ve fo thu le chin che na zaruk somruk paruk a mu ngai me lo thu te chu a hrila ma se ni chuan alulama asamina hliani thei ti te chuan a lo hril le ya Roberta chuan mani fa te em han tha chu ti in atui le talawa an omna chu a chua san zuya keita chuan andam chu thei mel takin ti in ama ngei chuan Damien chu tha tumin chemte set chu la in akal chuak ve ta ni ma se kalkonga chuan vandoi thlak takin hril lok na chu a thleng dik le ta thawani Roberta thil thlanga hmu chuan chemte set chu la in lampanga chuan a ho zui ta ni Roberta chuan bakche chu la in a fapalu chu me ngei chu atumani heti lai tak hian thli chuan kongkhar chu ron nem kharin uimu hi lai chu aron ti hara Roberta chu a ta chiam maya rang tak chuan Roberta chu in chunga chuan tlan chhe in biruk na hats kongkhar chu hongin chuta chuan ui chu tlalutin akal khum thei hramani in chung lama chuan Roberta chu bakche nen chuan chawin a fapalu chu an meta arin lok angai chuan chin che na zaruk somruk paruk chu alo pungei mai heti lai tak hian an puinu Beloki chuan a hnung lampang atang chuan aron rek thut maya anin chei boi fe hnu chuan banga chuan nek dotin a re na chu a thla a Damien a tre tur chu pon lama chuan lak chu atuma a ke alo von tu Beloki chu chui sonin a motor dana lama chuan a kal pui ta ni hetian tlan mek lai hian Beloki chuan an motor chu ron vua in Roberta chuan dimna telmi lo chuan an puinu Beloki chu a suzui ta ni thil thleng awang chuan police patrolling ho chuan an zui dul maya bikina chuan tlan lutin mai chama chuan Damien chu tha tumin tong trai na hla cham chu a chama ma se Damien chuan kapa khongai takin tisu aron tia heta hian a team dewa chuti lai chuan police ho chu ron thlengin Roberta chu an kap hlum ta ni popo chu Roberta ro pui taka an thla mek lai hian alo boral ve chi mai boka United States President chuan Damien chu akuta lo vuanin ngei tak chuan aron nuya tuna zet chuan Damien hian politics thila po thil ti theina na sa tak anei to don ti na ni atop ta